Ole DZ official channel atangin don Tisei BUNG-2 ngai thlang o ka thian nu chu ading nula aron kun niam le in ka oma chuan aron deka kan chazon hun tini om ve takin thim thama chuan akal tanul maya makkatinge mai kan harhol chu khofing lo chachwel der to a ka thu chuak vata ka pia dewa tanga thom ron rephisan san lama chuan ka silai chu ka hanlek ko ngal thuaya aron hnai zela ma se aron lan chen hu chuan ka thian nu lek khalo ni in a eng chu ron khai bor luk ni mo ti in kalo en renga kabula lo thlen chuan athil ken ho chu ada khom ruya kan en chen saklom nak chuan rambal hla kan ti mai changkel chengkol lian chi rol pui pui mai rul hlai helian le seizuar mai sunhlura thanem tak mai le uchang lian tha fe fe pathum lai mai chu andar phung maya athil hon chu ngoi rengin ka en charchara min chang don lo ti reng mai la heng hi ni zan zan khuwa i vele i man khom tem ni kan ti a ngoi rengin kabula chuan aron thu a rul hlai chu ne so zet mai hian avunan lip uak maya ti chuan aduna tak chuan a ke tamak mak mai in ke chokang ti ni om tak chuan min han pe ve a kading chu karang kher mai ngoite eril drama heng ho hi e thina e do ni chuan e ro e zo vek ro ka ke kang che e chung chu so ta son kalo hwa kang che mu nom po ka ti ran love ti pa in ka kal son ta daya reivak lo nuwa chuan kabula aron kal nai le a kabula chuan aron thu ve le a kan thutna bul chia thingsang zet mai a chuan alon ta zot mai a thingkung lon zetero chu munam tling kher mai boka kar lawa lera chuan a han thu ta wang maya asang thawa vo kher mai a eng chui ti don ni mo o ka tiril runa unawa chuta aron hoi thla a ron iwar var pa in kan pi angodur khup mai lam chu akok le ta vaka min hruai atum na hmun alan theile o han thlir velani karing ta a alim dan a mu thei to ni karing de buka zeizir chuan lo chuk turin ka han huya ti chuan rang takin aron chuk ta a leron thlen chuan kan kalna lam tur ni om tak chu pur de umai na kok le ta a in ei por to chuan kalang ka han ti a zan lama athil ron hon ho chu eng nge ei lo ti po ken sak du talem lawa ti chuan ko na lam chu kan pan le ta a kan han kal tan le tia chuan kan thlanga ramar khuang al chu ka hreta a ka ma akal nu chu rang takin ka koi ding ngala le chuan kanam thlu ngala heta hian lo thu reng che ti le thanglama liam thlak chu ka rol ta ngala thom dim le phim khur takin ka pan nai hreda ati deu wangin duang to ka naya po chuan ave that ngam lo nimbuk in phen phei zai chuan ka ve a pan nai le ka tum lai tak chuan perte kan rap kli krak maya thlo sona tum ta tlat mai nai chi ni to lo ti ka riat chuan ramar po chu thlo chu tumi 19 tu ve ngala a thlo kan rol chi chuan ka silai po puk ve ngal thuaya a lo chal to ngang maya a siak po azum thaven von kher mai ti chuan ram arak chung chuan ka chhole ta a ka kaltan don chau ti chuan ka chhaklam atanga aron ri thlabuan chu ka hrele ta kan hoi chhonak chuan ka thian nu chu hlau le thlabar tuk mai hian aron tlan thlabuan mai hi lo ni a in ring taksi in kalo en renga tlan laklo kan ting hi ni in ka hria mun oi nen din po tum se adu huna chuan ading mai thei hau lowang ka omna aron thlen thlak ma chi chuan ka silai chu ka ngata ama lo manding tur chuan ka in siam rem ngala aron thleng thla chi chu kalo zuan thlu thui maya thuiwak lo kan lum nu chuan ra hung hian min lo dang ta hlau mai eng thil nge ni a ka han ti a aron tlan thlak na lam chu ko ka han hoi chhole chuan chak dewa sakei sumruk zet tur nen chuan kanin muta chi amai chemap lovin kanin en tangar ngara mit khap ma satu jok ni po kan tum lo ve ang khop mai reingel kain en nu chuan a mei chu ati che hruta amit po khap ta fuk mai nang nge hi ilo ni phiang sen mo kha chen ni mena min zuir tu kha ril tram ve thi
dam le dam o ni ang kan ti chuak sapa ka silai chu kan mel zawa an ban mai tur chuan lam thum zet pen chho angai do na chu tiang za than chho chuan kan thian char tar nen po kain hnai don le ti chu soilova leng ani a muang changin ka chempui chu ka han phor zal zala sakei chau mel ngar ngar chung chuan ka kuta chil kan chak phara ngeteyang ber chuan ka chempui chu ka hum ta a min pan hun ka ngak don nge ris la in ka silai omna chu ka pan don ti ka ngai tu lai chuan ama jok chu acheta hruta arum ta ham ham mai ka in ring zual sawa silai lak na hun ka nei dona ka in hriat tak lo wangin ka tan mun chu zoi te te in ka siam rem hrit hreta nidanga ka ti fo thin danin zam su le keima rang lian zuala tupa sa le ral ma ka tlan ngai lo ka ti sap sapa ka in ring pen pon khera mai sakei che zia zong zong a mei ti che dana tanga amit khap lo thleng chuan pakhat ma mu mai athiang to lo ma se ka kea chuan min run man bet om ta tlat mai min thlaro ti pa in ka ke chu kan leng vaka ma se a lo luat wange ka thil soi chuan om zia nei lo chiang khera mai ma se keima chu kamang ang ta tlata min ti boi tu om mi lo ma se chu kei pui chu ka tan be cha ko mani lo te reng nen min lo ti boi tu om chu ka tan thil poi ta ka tling ta tong kam vi na tin om zia om si lova ka vin po le ka ma chon tur chu a in ring ve so ting zel mai si ama po en chung lo chuan ka ke won tu chu ka zumana kei pui mel tlat chung chuan muang changin ka pot dinga a hre ngar ngar khera mai a beng bola chuan chiai lo la beng cheng hlek su kan ti a hriat thiam lo ngai tu man ani lova kan pia de luang hungkara chuan norlu kan tuma ma se alo du i kho lo mai ma se khoi ai mo kain sa seng ti lo chuan ka tan che ti har sa tu le min ti boi tu mai ani don ti ka chiang si adu lo chung chu kan nor bet luya heta hian lo umro engtin mai lovang ti khan lo umla kan thatange ka ti mol mola tang na sa te ma se min ne lo miu wang le kein ka ti lui tleta wang chuan aron lor chuak ngam talova phim khur tak le muang changin ka silai omna chu ka pan nai hret hreta min en du nge mai ka ma bok niam suai to kei pui chuan ka nai hret hreta min ran zuan thut po a lo bum man ngei tur chuan ka in ring em boka ka be se lo tak main ka silai omna chu ka nai ta le mai ka ban phak mai to karina wang chuan kan ban de de a ma se kala ban phangang si lo chete in kan nai le hreta ti chuan ka ban phak to nge in be sein kan ban non le ta a ka be se ang chin a mor chu ka khoi phak ta chu ti laya ka thok ran zia chu soina siak lo ni ber mai a mor chu ka han vuan de de a ma se du thu sam zan chuan ka han man phak bik si lo ka silai chu kan pot nai do na ma se atang ta tlat mai kan pot non le a ma se ka ana hrui chu perte bula ain ba tlat mai he lo ni a ka wa han thin rim te lul em thapui chu a po nga man si lo sapui mel ngar ngar chung chuan kan pot sok trina alo tang netlat mai bok si uluk farhan maya ka che zia zong zong lo en tu sapui chu ka che zia chuan angai thata hau lo mai angor chura a mei chu vai vut tamaya a ma ai niaminan bok le a chu ta zet chuan a ti tur chu hairwal ani talo mangang takin ka silai chu kan pot le vaka ka silai ana hrui chu ari ngal tuara ma se ala chat ta chuang lo sapui chu ameng zim sun maya a mul chu atiding sunga katan hun tha ain herman talo sapui chu aron thlok chuak emati mai tur hin aron dok thlazok maya thile thi ti in ka sira lo tluk sun pa chuan ka silai chu atom nan kan phi le ngeng maya ari le thota ma se men ron zuan tu chu ka duang thalin ka bum man lo pha ve ta thung ka thlang chi a chuan thum dop khopin atla a asira ke ka vir thlave ngal nok boka leika thlen rualin ka dar tang chuan thisena ron lum chu ngal papa ma se chu chuan ka thisen chu tilumin ka thin chu save ta phat mai thisen chuak po hre chang lo lek chuan ka silai omna lama bok chuan thei to pin kan zuang waka ka ban phak teu kher mai sapui thin rim aduang to kamin beng fu lo in ro sa chu a thomana rem kher mai
voi khat kan vak le troka ka silai ban phak chuan kain ham tang ta ma se sapui chu ron che vele man ta chi amai boka chhozong po in alo zuang thei kher mai hi alo ni a atlak na thlan te reng nen du to ka ron zuang chuam ka ke chu aron tham phak ta tho mai le atin siam le zum thazet mai chuan ka ke chu a ham tlum chiang kher mai chuk zong chuan min nuk nga la ma se a o e ma wangin ani po chu atol ve zel thowa ta silai chu adot lama man kani a ma se thla le ka tum to bi ka zong lo ka kut le lamin ka chempui kala hum fan boka tol hun pa chuan ka ke chu ron hap zo zowa ma se min se phak lo tok chi abok chuan atol thla ve le zel bok thin ka van nei na chu alat luang ram zela ma se chu tiang reng ani chuan kan tol topa ka chan tur chuan mai an chan pot luk nek lawang le chu ka hriat chin em awangin kan tol lai po chuan in man na tur ka dap tharoi ruaya nim le perte te chu ka pothi khla thota ma se hanin man ta na khop han ban mai tur ka mu zo si lo ka dar le a ham mek na ka ke tang chuan thi sen ron chuk ngoya ma se chu po chu ngai tu man ka ni to lo thei to pin ka ke chu ling kan tuma ma se ka lo cham chiang nge mai ni ma sila ka van ne siamin ban puam tiat vel thing ding ro chu ka koi fu ta lau maya ka van lom em thei to pak netin ka vuana ma se ka ke ham betlat tu sa ke chu tal ta ka ke tang chuan thi sen chik chuak zuaya ka thanai zong som khomin ka zak noi chuan ka din koi tang le rama ma se sa ke chuan arem lo chung chuan ka ke chu se atum si a ham be lo zok ka ke le lam chuan ka chai boi ngara ka tlo thui boka ma se chu ngot chu a hote chiam lo ka chai thin urvel mai tok lek ni berin ka ria ma se ka tan chuan ka ke le lam ala him pha ram chanani ka silai la chu ban phak mai ale deng ma se ka ban thei mai si lo chu chapa ka ban chu a kham ta em maya ka chan chu a cheta viau mai thei top chu in silai chu ban kan tum le a ma se ka dara a ham na hliam awang chuan ka kut le lam chu thui ka ban thei ta hau lo ma se ka ti lui lo chuan chu bak chu chans ka nei don lo ti ka chianga eng tin motala silai chu ka hu mangai ani sakela chuan ka ke chu hab zo wa au tuar tung chuan ka kele lamin ka lo chai buai thei rama in ham tan ngai bok silai lak ngai bok in dai lo anange mai ka thi sen chuak na sa nen ka tha chu akiam ve ta hret maya hetingot chuan rei ka tin don lo ti ka ria chu sakei min se mai thei bik lo thin rim chu a rolin a in tho sa ve ta thunga ara pom nge mai ma se chulai tak chu rem chang ala in ka ke se atum lo lai tak chu ka chu a ham be lo zok ka ke chuan ra chan tur ka han dap ta wata chumi chung mit khap kar lek chuan thei to pin ka silai chu kan ban le a ka man fu le ta ka in uai tan na ka zak kham to lu tuk chu amu chum maya ma se na soi man ani tlat lo ka kor mai te chu har sa takin kan jena ka man mo lu ta ka silai mu pakhat chu kala ti tla zui pakhat chi a chu sa ka nei ta kan phor le a chuero ti tlak le thiang ani to lo amu thun ringot po chu hupur le kher tak mai hian ringot mai ka ke bok chu alo hab le tana ka ke le lam chuan kan chai le ngala chu ti chung chun silai mu thun tumin kalo be ngat boka man mu angai si phim khor ngai nen ka thin urzia chu soina siak lo ni ber mai ma se atumatum na chuan eng tin te mo silai mu chu harasa takin ka thun thei ta lau maya ma se silai mu thun ka tumna luata ka kelam kalo thla da ve pal hlat mai ka ke chu a hap fu ta karak thota silai chuan achala junor til deuh tho ko pa hnai chuan kan met per ve ta thunga chu vele tu din hun nge thazok ti po hriat than har khopin kan hnoi lama chuan kan lum thladun ngal topa kan thlanga korte tuyom lo na khuara chuan kan thleng thlarwal thoya chawhle ma ila rilu fim ka puta wangin ka thlen thlak rual chuan ka thole ngala pai chon chung chuan ka bula lungtum lutiat ai ma lian chu ka choi ngala sakei hliam ran ding chuak vele tu lai tak chu alu a bok kan deng le tangheng maya a oble ngal rupa lung chu kan choi non le a che to lo ma se fim khur thua alu a bok chuan kan deng non le a
chuta zet chuan alu ru chu sop chiang ta ka chaw lu tuk chu kalu hai moi moi a ka khom hu aron fi alo tana sake ruang bo chuan ka tlu ve le ngala kan har le me chuan ni lo chu nu rui to a in thing harin kamit kan len kola tu ma ka mu lo wangin ka thu chuak ngala ka kele dara hliam chu ka che jong chon ana zok zoka ma se thi sen chuak alo top to wangin ma se thi sen chuak alo top to wangin thi kharin alo chau sar lu ka thom ka hria a chulama chuan ka hoi ngal wata ka thian nu bok kha eng emo kengin kalamaron pana aron thlen vele atuiron ken chu minin tir ngala ka har song songin ka hria ka liama chuan eng nge ti po ka hriat lo hi hnoya ama tok chuan a boi ve viau mai akha tokin kalo mu hil le zau thina kamu thil lo lai po in karil ru chu har chiang vak lo aniang kan har chen le nu chuan alo tlai le fe to mai muang changin ka ding chuaka ma se ka kal tha thei reng lo mai kan ti lu ingel po in ka kal thei thlot lo chu ka thule ta nge a ka ip te pui le chem silai kengin ka chaklama tang chuan alo chuk ve le chi a ka ip te pui tanga ramar ron khai chu chuan karila tram hle ni ti ka hre chuaka nim na ro le mul tang chu la khomin mei kanun ngala ramar chu ka pu ata a kanei zo me chuan khuwa po tim ve ni ngal ta mai zana chuan ka khuwa ron sik ta tlat mai kan mei che chu ka chom dung sau sawa ka dang ro ma ti chung chuan vot ka ti em bok loi si ka dan chu hria in mei bula chuan min mutira ka sira chuan lo mu ve in min ko bet ta tlata atak salum na chuan min ur ta hama chu zan jet chu chiang kong hriat ka nei tlem kher mai engkim mai chu ka mang hriat roi vek maya ka khosik la chu ka tlun zan khuwa zak boka jing khuwa aron war chuan ka khosik po ziom ve ta deuh ka hliama la chuan eng cho pol nge hnoi ti po ka hrelo o lo khop chuan alo hil duak maya mak ta tinge mai ni ron tlang sanga ka khosik po re fel to a ka ngai tu na chu kal ding le ta hle maya nimin lama ka hun ton le ka thi teu zia te chu ka ngai tu na sa le a chutia mel ngai mela ka thut ngoi reng lai chuan ka dar hliam chu aron khoya eng na nge ti po hrid lo hi a thial som sok soka ka hliama chuan a hnoi le ta mol maya ka ke a hnoi zo le chuan kal tong ti ni om takian ka silai le ipte pui chu min pe a kan kalna tur lam a kok le ta thok kan la hoka a ko na lam po en chung lo chuan thlen zo lo mai po ka lau hlel ve ka han ti chuak sapa ti chuan mong changin ka tho chok ta trai a ka tak sadang chu adam viawa ma se ka ke ber mai chu kalpui nuam lo kher mai kan pi amaya sakai ruang le teng chu ka en wanga ka thian nu chuan han pan hnaya a mei bula chuan han se chum mok maya ti chuan a mei chu kengin ma ruai ngala a hathat dan chu umakati ang reng hle mai engma soilo chuan ka ipte pui akin ka silai ka pu a muang changin ka zui vele ta chat chata kan han kaltan le chu rilu dang dai ka puta tlat mai ama zonga lau thong le hre mmc kha ka phur ta riau mai ni chu enge han phur mm na chan tur ka hria zeng po chu ni silova tuna chuan kong kal chu ka hu phur ani maya min hruai tum na mun chu koilai mun po ni se thlenwat ka du ani ber mai alahla em kan tingota min chang don lo ti ka hriat chuan angai le lo te chu ka ti ta vel mai maya liam ka nei wang te po ani ma na akal muangin aron le hoi deuh renga min ngai tu ve deuh ni don hi ka tiril ru a nauril tram hun vela chuan tui na hi kan thlenga tui sikan indun khola ka chau deuh wangin ka thunghal noka reivak lo kan thut nu chuan kan kaltan le ta tui na kan kalsan le atang reivak lawa chuan azia chu thlak le tatlat mai acha zia le dan a mela chuan phur mel riau hian ka hria a keila ka ke chu anuam lo sot viau thung a dana kan thleng don hnai to nia ka hria ta wangin ka ze phram a ma se ka lo bai na se deuh nge meron pan hnain ka ke chu aron en le ta nge a ka ke chu alo vung na sa khera la taka ka lo en big lem lo wangin kan mu chuan avung na sa hle ni ti chu ka mu ve thei chawa ma se thlen thoi ka du na chuan min tur na sa ema chu tiang ni lo phi se chuan
han kal lui pui chi ni hian alang lo reng reng chuma zet kan kal nu chuan ka ke chu ka pen lui pui thei tangang lo thing lian tak mai ngin san chuan ka ding ta hle hle a kaluron hai muai muaya ka ke chuan min zo talova katlutur chu minun man bet hlau lo pe se chuan kan thlang kha ma chuan kalum hlum chiang le ang ka ke chu abung don tai mo ti mai tur khopian ana chuan aron tur ut maya ka thlan phim chuan min bol hu ngal vek bok nen ka thi mai ka ring ta ka thian nu chu zon nei ni om tak hian a hoi kual vat vata min tho san tum lai tak chuan akuta ka man saka amita tak en chung chuan zong boi du su ka thlen pui zo don lo chen hi kan ti a ngoi rengin min en rana khoi mun nge min throi tum ti chu hrelo mai la chu mun chu thlen ngei ka du a ma se min tha thiam mai aniang chu ti hian min kalsan la lo ker le to suang che ka han ti le a ka dang ro chu ka thahuam huama ka mu vir donin ka hria ka mit chu kan ching wang wanga soizom le tuma kan men chuan alo om le tareng reng lo mai ka tho ro ka eng mi tak niang chemo itum mun chu dam takin thleng che ka han ti chuak sapa ka mit chu ka ching le ngala ka mit tha kan pui fanau te an lo lang ngal era ka kaldona ka fa ten apa eng tika ngei lo hon le ang ilo hodona chuan isilai hi ring to kin lo kapla ti chuan ko chua kan lo muak ng che o min ti sap sap lai te chu kamit thla chuan a chiang ngang mai an orol la chu ka benga chiang takin aron rinon le a ari chu athang khok rai raya peilo tak chung chuan ka fa ti ta na ka ti thein hnung berani to do na wangin ka silai chu kan bana muang changin amu chu ka thuna boite ka lo honge keima zokin ko chua chuan ka lo muak ng che u tia phun sep sep chung chuan silai chu van lam hoin kan met per ta a ti chuan thlamuang takin ka kal thei ta kamit chu ka ching ta riai riaya ma se min soi nok nok tu chu fi alo ruai hian ka han hmule a mak ka tinge mai kameng ko ka ma se min ron soi nok nok tu o mang reng reng chu ka mu ta hau lo mai ka thei tok chuan kan hoi kuala ma se tu ma mel reng reng mu tur om lo min soi har tu kha chu om nge si a amak ka tinge mai chemi alo chuan kamel ngai kamel tlok tloka chuti lai chuan ral khata sakhi huk chu ka hreruai ruaya karil ru chu awak dar na sa hle mai ka thiani chu khoilai tak thleng to ang mo alo led le angem min hruai tum na mun chu khoilai tak niang mo ti in karil ru a zon aron lu jut juta ma se ka chap em awangin ngai po ka ngai tu zom pe ta lo in lama ka nupui fanau te bok karil ru anon lang vele a ka thil ton zong zong hi ron mu in ron hreve ta sela engtin tak min ngayang mo ti in ka ngai tu awang wanga ma se mu chuak chuan min ron jem le tak chiai chiai wangin ma se mu chuakin min ron jem le tak chiai chiai wangin ka ngai tu zom pe ta chuang lova inglai karin nge ka mu thil hremi alo chuan mun nuam em em mai a hian ka lo kala chu mun ka thlen don chuan mi tam tak hian lim em em mai min lo muaka chung mi ho chu ka hriat ngai tu ma om lo ma se an ni chuan an thian thatak ang mai hian min lo lom em em maya an mel chu kan entry na an hlimin an lung oi mel li ali hian ka hria a atu te po mai chuan min lo min nui sang vek maya an zingam hi che pakhat om ve chuan committee ala tatlat maya ngun taka kan enchian chuan ka thian nu nge mai chu lo ni in amak ka ti hle mai ama chu kan bi a ma se atu ma chuan ka tong chon hrewe thei lo ni nge yang ka biak na po chu min sang lova anui ver ver ringot mai ni ti chuan ka bana min ka in min kalpui ta a chutia kan kaltan don lai tak chuan ka taksa chu aron hik mupa ka taksa chu tu emoni hian aron soi le ta chiam mai khati zong kha bung ni na alo ni le ta a bung thum na min lo ngai chan sak le vek don nia